Jackie Asian hok tia siat larbok churon langin gaindar chuan a thlok kwal vela puk pakhata chuan lutin lunglu lian pui mai chu hmuwa lunglu alak lai chuan chutilai hmuna aveng tu ni om tak lo duty nammol pahni chu a hmu boka ani chu zaijir chuan bi in lunglu chu ala thengem ti in a han dila ani chuan an tong chuan lo changin an chhana na tang chuan lak an phal ni om takani a lunglu te alak zo hnuwa chuan chutilaya tui thiang hlim chu a han do a han in vel hnu chuan chung nammol pahni te chu an thinrim ta ni hian alanga ani pahni chu an aw vak vaka an thian te chu an kauta reilo te an nammol ho chu mai cher nen chuan an lo pungkhom ta chiam maya an zinga chuan papakhat Chinese tong thiam chu a om hlo mai chu pa chuan Jackie hnera chuan chu tui thiang hlim chu aina wangin chu tilaya nammol meche pakhat chu an nei nge ngai thu ashila chu vele Jackie chuan chu puk chu tlan chu asana tuma balun lian tak chu ham puarin a chunga chuan aluta ruam lampan chuan alum ta chiam mai nammol ho po chuan engtin ma an ti theilawa ti chuan khama chuan an lum thata chiam maya alung hlu te la chu alati bo zui a tho ha na chu engma lo mai achang zota a Jackie chuan sanga aman lain fek adonga a chol chu a zota der mai Africa lamakal turin tu te moniten an kawa thil dang ngai tu thei vakanilo Africa lampan chuan akalta a Africa chuan Japanese meichia kot thera thil zuar chu atonga ani chuan Jackie chu bathroom ma akal lok hlana a dor lo nga sak turin atiani Jackie chuan abu ruak ron hon ro ti na chai zewa meiche pakhat thian athil zor churon le tuma Jackie po chuan momoko chu a hral sak ve mai bok chu athil zor leitu chu Elsa ni mi pa pahni hian chu thil an hmu chuan Jackie chu an ron pana a poisa chu lak sak an tum ma se Jackie chuan chu timai ol sam chuan in lak sak tir atum ho lova reilo te a momoko po churon le tin Jackie chuan a poisa hlo chhuwa chu abo bang om lovin a peta veka tu emo chuan a pe zar tang chuan a ron kawa ti chuan kar lama chuan atlan phei ngal tu emo ni hi akara chuan lu ruk lo tumin chu pa chu Jackie a chuan a han khoi deuh hlaka ma se papakhat chu lokalin in sual lo tur chuan aron tia tun laya po ar po anin sual du to lo aron ti ni om takani ma se chung mi te chu kaunina ama ron lam tura atir te chu an lo ni reng mai ti chuan an vai mai chuan kaun on lama chuan an kalta a kaun chuan ani chu lo ngakin vai chai te chu alo pe a kaun chuan Africa chuan secret base pakhata thu a soya in do pui pani na hun laya Rangkachak an da khom na chu ani kaun chuan Jackie chu chumi zong chuak tur chuan tir alo tum hi alo ni a ani tluk chu anom don lo hian asiani kaun chuan colonel pakhat ba ka Ada thaler specialist chu ain mel shat tira Aida chuan chu secret base sa chuan a hruai don ani Aida chuan count nena chuan Jackie nen chuan tu zok nge thu ang ti te chu a han zot vela count chuan a hriat lo thu a lo chhana wang chuan Aida chuan a thu thuwa anom tur thu a soyani adema po evi thu in ani kha a om a ti deuh nge ani ti chuan an pahnih chuan chu khe satana thil tul tur zong zong chu an buai pui ngala Rangkachak thugru tura an ti an ho tu pa ber thalak an hmu chuan Jackie mit ala zar mai chu pa chanchin chu chui bing adua chu pa chena thin lama chuan akal thoya ma se meiche pakhat hi aron lut ve thut mai ti chuan chu nu chu in bual tur chuan akal ta a chu nu chu a om ve renga wang chuan Jackie chuan chhuwa le atuma ma se chu tia chhuwa atum lai tak chuan midang an ron lut ve le tlat mai chu pa chuan meichia chu chhuata chuan a the thu throi maya chu vele Jackie chuan chu pa chu abei ta phut mai pate zok ma ni se chhuata chuan anam betareng maya ma se midang churon kal vela in chu pa chuan silai a hum run mai sia Jackie chuan ami man chu thla lo thei ani ta lo Jackie chuan chu nu chu Rangkachak thugru tu nu ani ti chu a sheveta a chung mi pahni local te po chuan Rangkachak chungchang chu an hria chunu hnena chuan a omna chu an zota ama ero chu chunu chuan a hriat bik lo thu in a chang thung Jackie chuan meiche te wel chu potla thutin chunu ruaka a om an hmu chuan Jackie chuan a hmu nomem ti pa in chuti lai tak chuan an silai chu a chu sakta a
ani pahnih chu chuak tur chuan ati a an kal son ngal Jackie a chuan chabi chu chabi siam thiam hnen a ron kenga a ron chek tir vel chu chabi siam tu chuan chabi chu adang lambi hle mai atia chu chabi mang chau ni lo a siam tu ina a thuruk a siam chu hriat tel angai tlan ani pon a chu nu chuan Jackie chu papahnih hian an zuya silai chuan an tin ma se Jackie chuan an silai chu ati tlak sak thei hlo mai ti chuan a bike ka chuan a zuang kai thoya misual te chuan karin an zui ngala Jackie chu tlan chezelin kar chuan misual te po chuan an lo zui ve zel boka Jackie chuan bike chu alo khal thiam em a misual te po chuan an man mai thei bik lo bungra tam tak ti chia in kholai kalvel te chu an timang ang kher mai misual te chuan kar paruk mang chuan Jackie chu an ta lui lui maya warehouse lama chuan atlana chuti lai hmuna chuan a bike chu control thei lovin atluta ma se thole ngal vatin mun sang lampan chuan atlan zela misual te chuan sut ngei chu an tum bungrua te chu an ti chena sa hle ani a bike chu khal le thein longchol na lampan chuan a in tira tuya chuan a zuang thla a misual te po chuan an ron zui ve bok ma se ani chu thila hian alo in khaya awai ta de mai misual te chu tuya chuan an tlapil ve thungani atu ka chuan Jackie chuan count hena engi achan ve ang ti in azota count chuan za zela pakhat achan ve tur thu a soi Jackie chu count thil ti dana chuan alung oite chiam lova ma se Jackie chuan chu Rangkachak chu atam hle ani ti asia ton ni le achan ve lai ani thu asia ta ka chuan rem ati ve ta ni nimin lama a mei chemu Elsa German officer tunu ngei mei chuan Jackie chu aron huwa ani chuan Jackie hena chuan an zing ron kal ve du thu a soya ani chuan chu Rangkachak omna le thilni na dik tak siat adu thu a soi lang bok aida chuan ani ron kal ve chu rem ati ji alawa ma se Jackie chuan ron kal ve turin ati thung nula pahnih chhelo le pianal deuh deuh te kara akal chu anuam dang dai viawang le ti chuan kara chuan lutin an zin kong chu an zo tana ti chuan thalera chuan an tlan lut ta zana chuan hotel an luta misual then khat chuan hotel an lut lai chu an ron muani anom lo hlan chuan Elsa room chu an lo be chiama an rooma mi an lut ruani ti an hria chuan anula hruai pahnih te chu anin hnial thin rim ta aida le Jackie chu aida rooma chuan an kala ma se aida room po chu misual te chuan an lo rok vak mai ani ti chu an va mungal aida chuan chung zong chu Elsa tia chuan aringa ti chuan akong khara chuan thang akam ta misual te chu ron nutin a thang kam chu an ti per ngeya ma se an tin lo hlo mai Jackie chu aida rooma chuan aron kala kong khar chu ti chiat ani ti asia ti chuan film khur tak chuan aluta vandoi thlak takin ama zok chu aidai thangkama chuan a oka aidai chuan athim ema wang chuan tunge ni po shelo chuan Jackie chu avota shep mai lai chu aron enga chuta Jackie ani ti chu a hre chuak ngai dam indil na hun po a lo misual te chuan silai chuan an lo tin reng to maya pindan vel te chu an zong kwal chiama engma mu ero an nei lo chuti lai chuan hotel an thok chuan an kong khar chu aron kika chocolate ron pek atumani silain anni pani chu tin anni awangin Jackie le aida chuan chu pa chu kalkiang turin antia chu na thokpa chuan in ngai zong moti in kondom te chu ala pe zui le ngala chumi hnu loka chuan Elsa chu ron kalin aida chu ron biak adua ma se aisa chuan ron lut lo turin ati Elsa chu aruma tang chuan anam chuaka Elsa chu lung oi lo tak chuan a chuak zui ma se thil thang chu enge ani ti hriat adua Jackie te chu misual te chuan an dop chiama chabi ba ka mep chu lak an du ani ma se Jackie chuan chungmi te chu bein a hne thei hlo mai Elsa chu ruma chuan mai khu chungin aron luta an boi zole ta a mai khu na chu li tir ania ti chuan an pathum chuan din tirin misual te chuan silai chuan an tin ta thap mai Jackie chuan pona chuan a hma a an ma ni ti boi tu misual te kha an omani ti asia thluak vorin misual ho hnena chuan pona kan nau te hawin an hual vek chuani ti in a han chila chu vele misual pakhat chuan tukver lam chu a hoya
misual pakhat hlim thla chu ava hmu ngei bawk ti chuan tukverh lamah chuan phein misual te chu ava kap ta a vanei thlak takin aka fulo hlo ani chuti lai tak chuan Jackie chuan chet a thaw thut maya Jackie chuan misual pakhat chu a beizui ngal aidai ve thung chu chabi nen chuan room atang chuan atan chuak deya aidai chu misual te chuan an uma an hnunga chuan Jackie chuan aron ve bawk ti chuan chabi in chu in anin luai luai maya atopa chuan chabi chu in te chunga chuan an thlau ta chabi lak tuma an buai lai chuan hotel ngak tupa chuan machine gun chu aron keng chuaka Elsa hnena chuan poisa hmanga kap tur chuan ati Elsa chuan hmang thiam hek lo le a hoi zong zong chuan atlir pheita nok noka ma se misual te chuan hlau thawin an tlan siat pha ta thawani tlailama chuan misual rol pol khat chu lo kalin Jackie ali athian te chu an ron chuzuya ma se Jackie ali athian te chu jingkara khan an lo chuak dei to si Jackie chuan momoko chu a hmule a an bula local tur chuan a som zui le ta a zana chuan suam hmang te chuan an omna chu an ron bei thut maya ma se meichhia te chu an rubawa Jackie po chu ron than tumani Jackie chuan momoko khomwal kai kwang khoi chu ala a ain se tir der vela ti chuan thi tur chal chang ni om chuan a om der ta chiam maya misual te chuan athi don tho ti in an kalsan ta ringot mai Jackie ale momokoi chau chu an om ta a midang zong chu suam hmang te chuan an rubawani ti chuan an thian te chan chuak tur chuan an kal ta a Elsa li aida chu mi hausa hnena chuan an lo lilama sangong seiza som nga shal an tumani Jackie chuan mi hausa tak mai chu athom hno a hak saka an ni chu ron chan chu atum ma se misual te chuan an hre chuaka momoko chuan a motor hmangin an omna puanin ho chu aron chu chachiam maya ti chuan an buai zo le ta chutia an buai deuh lai chuan Jackie chuan Elsa le aida chu a chan chuak thei shrama Jackie le a thian te ho chu thaler lamwa chuan an kal misual pahni a hma zui tu te khan an la ron chu zui zela silai chuan tinin an ni ho chu an man le ta Rangkachak omna lama in hroi tir an tuma an ni ho chu an tui a hatlang hlom to khop maya ma se Jackie chuan a bum le sham Jackie chuan a kor chunga chuan tui botol a paya a thian te chu a ruk chuan a in tir zeu zeu thin mei cheu chu amal te chuan ku in tui chu a in tir ta thina ma se atopa chuan misual te po chuan hre chuakin a tui chu an lak sak dei maya ti chuan Rangkachak omna hmun po chu an thleng thei ta Jackie chuan hmun sang tak an thlen lai chu rem changa la in misual pahni te chu hnuai lama chuan anam thla a an tui in tur chu tlem an pe bok a hma an omna kem chu an thleng le ta ma se chu ti lai hmuna chuan mi thi hlir mai chu an lo om si tu dang ma mu tur anom to lova ti chuan kalzelin atopa chuan German sipai ho omna chu an thleng le ta a an tum ram an thlen to awang chuan momoko chuan an ma ni chu a kal san ta an tum hmun chu an thleng ta boka engtin nge an kal zelang ti chu an ngei tu an sa hle mai ti chuan an in ron khoma ma se chu ti lai hmuna chuan an ma ni chau chu an lo ni lo top mai tu emo chuan fei chuan a ron kho a Jackie chu a kho fu teu ther hle misual te chuan Jackie le a thian te chu an ron zuya fei chuan an kho fuwa mai ti chuan chulai hmuna om ve ho nen Jackie chu an in sual ta a tiang hmang chuan an in vei chiama misual te chuan an hne lawani tian hria chuan an ral thuam chu an da tha a ti chuan maksak tak chuan an lam ta dial ani aida chuan a thian te chu an lam anga lam ve tur chuan a han ti a ti chuan an ni po chu an lam ve ta chutia an lam lai chuan namol ho chu an ron thlen bel zela an tam to hle ani namol ho chuan an thian te an kau le khi alo ni a ti chuan an pathum bok chuan an tlan chele ta an van ne siamin khuara an tla a an him thei hlo chutia an tla an mu chuan namol te chuan lomin kut an beng dura an ni ho chu an tla thazela atopa chuan ru ro tam tak omna chuan an tlalut ta chuti lai chuan momoko chu kal zelin misual te nen chuan an in tong fu hlo maya an zinga pakha chuan a thi a orani ti a hria chuan an in bak kai zuya
lelama ve thung chuan Elsa chuan apu ruang chu a hmu a apu ruang atang chuan apu chu a hnung lam atanga chemte vi ani ti a hre theia ruang omna atanga hlavak lawa chuan apu deiri chu a hmu boka chu deiria chuan apu chuan a thian te mi som pariat chu tur hmanga tha vek thu hi alo ziaka ma se ruang ero chu som pasari chaw om si khoya nge ruang pakhat chu a om tia chuan an buai le ta a chuti lai chuan misual te chu momoko te nen chuan chulai hmun chu an ron thleng vele a misual how to pa ber German puter Adolf chu wheelchair a chuan chuangin a ron langa chupa chuan tu dang ni lovin German sipayani thu asuya Elsa pu chuan a thian te ho zong zong chu turin a hraya ani ero chu Elsa pu chuan ati derve theilawa tur chu ai ve talovani chu wanga dam kho chuak theiani thu te chu asuya Adolf chuan Elsa pu chu a hnung lama tangin chemte chuan alo vithlum hi alo ni misual te chuan jeke chu silai chuan tin ma se vanei thlak takin an zinga tang chuan atlan chuak thei hlau maya chu puk thim taka chuan anin zui ta ziai ziai mai le van duai thlak takin kan ti don nge misual te chuan generator om na chu an mu fu ta hlau maya puk chu an ti eng ta pup mai biru khlai thei po ani ta lova mei che ho chu an tha teu ther ther thin khop maya ma se jeki chu ron lang manin a ron ti boya jeki a chuan an ni ho chu phuar tuamin Elsa chu asilai chu a han pe a Elsa chuan silai chu a mang thiam o zong lo mai silai chu met puakin a control zo le si lo te chuan an tal buai le ta misual te chuan silai nei to bik hek lo le jeki chu an sual ron ta a jeki a chuan thei top chhuwa chuan chu mi te chu a bei ve zela an tam zok sia wang chuan narga chu a thu pui ani ringot mai tlan chiat pa te chuan an ni ho chu bum ve zelin misual ho te po chuan an zui ve reng boka mei che ho chuan helmet chu an ron fu hlau mai ti chuan an lua te chuan khumin jeki a chu an ron tran pui ve a ne na an chang to emo tia an lom viau lai chuan misual zinga pakhat chu silai ne na ron kalin an ni ho chu aron tin le wang maya ti thei dang om to hek lo cha bi chu an peta top mai ani misual te chuan ne na an chang ta zok hi ani bera ti chuan chu mi te chuan hun pakhata chuan an hruaya misual zinga pani te chuan chabi chuan chu tilai hmuna lu na chu hon an han tuma chabi chu an han ro lu ta ma se ko chu an chhut dik lo wang chuan an chung lama tang chuan silain an ron kap ta chiama a kap hlum chiang kher mai misual te chuan thil dik lo a omani ti sia in jeki ale mei che ho chu kot wa chulu tur chuan an ti a ti chuan an ni ho chuan chu kong khar hon na ko chu an han rista a chu kong khar hon na ko chu 698 ni chuan an ringa vanei thlak takin alo dika kong khar chu an hong thei hlau mai chu kong khar phena chuan kong khar dang alo la om le zela jeki chuan kong khar chu pothongin vanei thlak takin kong khar chu olsam takin a hon theia ti chuan in hnuailama silai le hmra hlui tak tak da khom na chuan an lut thla thei ta chu tilai hmuna thingrem tina chuan rangkachak tam tak mai chu alo om cheu maya chu ba ka rangkachak tlang in chong ur mai chu an hmubok an hlim viau maya jeki chu hlim tak chuan hanlang derin misual pakhat silai chu a chu sak thuta chu silai chuan chu German putar chu atin misual te hna chuan in silai kha in da thalawani chuan ani hi ka kap hlumang ti na vowa ma se misual te chuan chu pa chu an lo uiwak to lo hi alo ni a tuna chuan German pa chu an mamo to lo miawatin ani ti chuan jeki chuan an tran na chu a fu lovani ti a hriat chuan a silai chu a da thlata zoka misual te chuan jeki hna chuan rangkachak dang zong le tur chuan an ti a chu ti lai chuan putar chuan kong khar hon na chu aron met thuta kong khar chu a in khar ta dei mai jeki chu misual pani nen chuan thlona test na ruma chuan an tanga mei che ho chuan chunglam atang chuan tran pui an tuma thil me na lo om tuar chu hre thiam hlei lo chuan arem chang chang chu an han meta an thil me then khat chuan thli na sataka siamin jeki ale misual chu an chem leng dor dor maya a chang le thisiam tu chuan a hi blut lek lek thin bok an thi teu fia fia kher mai an thil me chu an me ris mai mai wang chuan a topa chuan chu khol chu ama le ama in dis tur chuan an met fu ta hlo maya
ti chuan Adolf chuan an tih sual chu hrilin Jackie chu a rawn tran pui ta a chu khawl hna thaw dan zawng chu ani chuan a hre chiang vek ani Adolf a tran pui na hmang chuan Jackie chuan mi sual te chu a hne theia an om na hmun chu a puah dawn awangin Adolf chuan boruak chhuahna a chuak turin a ti a ma se chu ta tanga chhuah chu thil ol sam tak ani dawn ho lawani ti chuan Adolf chuan an ni ho chhuah theinan chuan anun chu hlan atuma thlawna test na athli chakna hmang chuan chu tilai tang chuan in chem chhuah tir an tum dawn ani an ni ho chuan Rangkachak chu an paipon thewa ma se Rangkachak chu an keng chuak thei kherangem le thli ina a han chem ta ka chuan an ni ho chu an du ang chuan om thei lovin Rangkachak te chu an thlau pheng phung maya ti chuan Adolf chuan an ni ho chu a thon chuak thei ta hloma chu ti lai hmun chu a puak chhun zom ta ngal bom puaka chuan Adolf chu a thi chiang leang le ti chuan hmeichhia le Jackie chu thalira chuan chem chuakin an Rangkachak paipon te po chu an thlau veka pon an chhuah chuan misual pahnih te nen chuan an in tong le a ma se misual pahnih te chuan tuna chuan Rangkachak an du to lo an du chu engdang ni lovin tui ani ti chuan Jackie chuan an ni chu tuizon pui tur chuan a soma Rangkachak ro hlu zong turakal te chuan ni tina an bula an bula a om laia an ro lem lo zong tur chuan an kal le ta vek ani a top ta